Serchhip Deputy Commissioner Office chuan NMBA hriselna kutpui a huaihawt a, he hunah hian mipuite tan a thlawhna in entir theihna hun siam a ni. Ni hnih chhung aw tur NMBA hriselna kutpuiah hian Serchhip District chhunga khaw hrang hrangte pawh rawn telin an tangkaipui hle bawk. Serchhipa doctor indaih lohna avanga mipuite tana harsatna awm thinte chu he kutpui hian a chhawk zangkhai hle a. Ruihhlo laka fihlim, khua leh tui tha leh hrisel, sorkar hnathawk hrisel chak leh tangkai tak ni tura intuai tharna hunte pawh he hunah hian neih a ni a. A ni khatnaah hian mi zasarih dawn hming ziak awmin kan hlawkpui hle a ni. Kut hian vawiin May ni 15 thleng a awh dawn a ni. He hriselna kutpui hi eng nge hmuh dan? A tha ka ti khawp mai hetianga free clinic kan han nei thei hi mipui ten kan mamawh tak niin ka hria a tha ka ti khawp mai. Ka lawm lutuk e aw. Ka pi he hriselna kutpui hi a tha i ti em? Ti lutuk tha ka ti. Serchhip mipui te kan van nei tiraw? Ni e, kan van nei lutuk tiang kan dawng hi hei keini pawh in entir turin kan lo kal a, kan pa pawh ka pa pawh ka rawn hruai a ni. Kan lawm lutuk e aw. Aw keipawh ka lawm e. Khawi atanga lo kal ngei ni ka pi? Kei tum atangin. Hriselna kutpui hi enge i hmuh dan? A hei a a tha khawp mai mipui kan tam a, in entirna te hi hei a che kim a khawl chi hrang hrang te an rawn keng a, mi rethei tan chuan a lawmawm ka ti khawp mai. I hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Umm kei pawh ka lawm e. Aw ka pi a hmasa in i hming i veng leh i kum min lo hrilh. Umm ka hming chu Zaithan Tluangi nia maw? Chuan pi eni vengah khian kan awm a, kum 56 na ka hmang ve mek a nih chu. Vawiinah hian eng nge i in entir dawn? Ui tam mai, thana hei ortho lampang te mit leh beng tiang vel chu ka entir ang ka tia. Kan hming an la lam lo hei kan nghak mek a ni. A ni, hriselna kutpui hi eng nge i hmuh dan min lo hrilh ve thei? A tha ka ti, hetiang hi ui a hma te khan lo hre hma ila that tur a nia ka tia, kan lo hre hma lo a, kan lo hre tlai lutuk a hei kan kal tlai lutuk a, vawiin chu tha ka tia hei a hlut awm ka ti, an ti tha sawrkar hian an ti tha. Duhkhawp lohna te nei em? Aaa nei lem lo ve, chutiangin han sawisel tur ka nei lo mahse an hmalak tawh chinah hi chuan tha ka ti. Kan lawm lutuk aw. Pi khawngaihin i hming min hrilh thei em? Khawi veng? Pi an ni. Pi an ni. Zunphung ka vei a, a la reh lo a, chu chu kan rawn kal chhan. He hriselna kutpui hi a hlawk thlak i ti em? Ti e, tha ka ti khawp mai. Mi tam takin dam nan te an lo chan chuanin kan tui si ve dan a. I hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Awle. Aw ka pu a hmasa in i hming i veng leh i kum min lo hrilh. Joseph Zo hmangaih ka nia Chingchhip Venglai kum 61. Vawiinah hian eng nge i in entir dawn? Ka tha lampang a ni. A nih, hriselna kutpui hmuh dan hi min lo hrilh ve thei. E, a ropui in a tha dawn khawp in ka hria. Duhkhawp lohna te i nei em? A nei lem hran lo e. Chute chu kan lawm lutuk aw. Ka pu khawngaih in i hming min hrilh thei. Aw chu a u hnuna ka nia. Khawi veng atangin? Hi a ni Serchhip. Chuanin vawiinah in inentir tawh nge in la inentir lo? La inentir lo kan nghak mek a ni. Eng nge inentir dawn? Aa medicine ah. He hriselna kutpui hi a hlawk thlak i ti em? Aa hlawk thlak a ni hei chhim tun tam em mai. A nih leh han duh khawp lohna deuh te sawi turin a em? Aa chutiang lampang chu ka nei lo hei kan kal nal rei bik lo maw? A hlawk thlak hmel khawp mai an ngai hlul khawpin ka hria. I lo hlawkpui ngei dawn nia, kan lawm lutuk e aw. Awle. Ka pu khawngaih i ni veng hming leh kum min hrilh ve. Ka hming chu Sial Ramnghet a nia, kum 28 ka ni. Chuan aw feel veng. Chuanin vawiinah eng nge i entir dawn? Aw vawiinah hian ruh lampang hi ka entir dawn a mahse hei an la tam khawp mai a, ka la nghak mek a ni e. Hei hriselna kutpui hi eng nge i hmuh dan? Ah hei i kan DC hi a kan DC chak tak hnuaiah hei tiang hunpui kan hmang thei hi kan van nei a tiang DC kan nei hi kan lawm hle tur a ni kan tih ni chu. Chuan han duh khawp lohna deuh te i nei em? Ah hei a staff te pawh hi an fel a hmuh an nuam a an che vel hrim hrim pawh hi aw an che vel hi a tling an tling khawp mai a han duh khawp lohna em em a ni lo 100% in an tha ka ti e. Hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Le a la ke ka lawm e. Thanu khawngaih in i hming veng leh. Ka hming chu Zathang Zeli a ni a, Serchhip Field vengah kan khawsa mek tunah. Chuan vawiinah eng nge i entir dawn? Aw vawiinah chuan hei ka ha hi ka entir zo chiah chuan ka mit ka entir leh dawn. Hei hriselna kutpui hi hlawk thlak i ti em? Aw hei hlawk thlak khawp mai i Serchhip a elo doctor kan ni lo te an rawn kal a ti hian elo sum tam tak cheng loin ti hian Serchhip ah kan entir theih phah maw a tha ka ti khawp mai. Ani leh han duh khawp loh deuh na lai te i nei em? A tunah chuan nei hrih lo tha ka ti khawp mai. Hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Awle. Ka pu kawng erin i hming veng leh thei em? Zonunsanga kawl hi chan mai veng. Vawiinah eng nge i entir dawn? Ah eng emaw in check up ve pangai a ni mai eng han tiang an rawn kal tak ah chuan maw? He hriselna kutpui hi eng nge i hmuh dan? Nia hei kan hmuh ni milah te kan ang kal a, mipuiin kan hlut hle mai a, a lawmawm ka ti a, chutih rual chuan rilru a thil awm pakhat chu kan doctor serchhip a kan nei lo te an awm kal in mipuiin kan hlut phah niin a lang a, tah chuan a sorkar lam pawh hian doctor tha kan mamawh zia te hriat nan te pawn hmang ta ila mipui te kan tangkai pui rual hian doctor tha kan mamawh na tam takin lang niin ka hria chuan sawi lang dawn a ni. Han duh khawp loh deuh na lai te i nei em? A tun ni chuan tha viau in ka hria an kal kual vel pawh hian. Kan lawm lutuk e aw. Pawh ka lawm e. Awle tunah hian kan bulah hianin Pu Marema MJ Vice President a awm mek a, he hriselna kutpui hi a hmuh dan te min han sawi sak ve sela. Nia hei NMBA kal tlangin kan DC hmalakna in hei Serchhip ah ni hnih chhung hriselna kutpui han huaihawt a ni a, hei hi mipui tan a tangkai tha khawpin ka hria, mipui pawhin an hlut in eh mipui tan hlawk thlak dawn hlein ka hria a, chuvang chuan hetianga hetianga buatsaih a nih hi ih a lawmawm ka ti. Tih fo tlak a niin hria em? A tih fo chi chu nia amaherawh chu tih fo dawn hian a hau tak viau chuan ka hriatpui deuh a, a buatsaih tute leh enge a buaipui a buaipui te tan chuan thei ni se chuan nia an tih Fo te chu duhthusam chu niin ka hria. Thla tin deuh maiin awm thei sei ti deuh ni maw? Kan lawm lutuk e aw. Awle awle kei pawh ka lawm lutuk e. Aw thiannu a hmasa in i hming i veng leh i kum min lo hrilh. Ka hming chu Malsawmzeli nia maw chuan Chhiatlangkawn vengah kan hmasa a. Chuan vawiinah hian eng nge in entir dawn? Ortho ah. A ni, he hriselna kutpui hmuh dan hi tlem min hrilh. Aw a tha ka ti. A chan chu ei ih Serchhip ah duh angin medicine doctor te leh doctor hrim hrim ei hrang hrang an awm tlem avang hianin eh keini eh mi harsa tam tak tan te pawh hrem hei pan hmunpui pan harsa tan khanin hetiang an rawn buatsawi hi tha ka ti tawp. Ani duh khawp lohna te i nei em? A, ka hmuh chinah chuan duh khawp lohna em em ka nei lo. Chhan chu thawktute tu pawh duty hi an fel vek mai hre em. Keimah chuan tha ka ti viau mai. Chute chu kan lawm lutuk e aw. Tunah hian ka pi te bulah kan awm mek a, hei hriselna kutpui hi eng nge ngaihdan? He tha kan ti rap thlak mai mawle hei kei pawh in entir peih la mang lo pawh kan kal vang vang mai. A hnu tiraw? Aw khawngaihin min chhan sak ve la. Aw a nuam kan ti tin a man hla maw tih hetiang rawn buatsaih hi lawmawm khawp mai. Kan lawm e aw. Ka pu khawngaihin i hming veng leh kum min hrilh thei em? Zirtlang mawi Serchhip dan lam kum sawmnga pathum. Vawiinah eng nge i entir dawn? Ka ruh lampang hi khup ruh. He hriselna kutpui hi a tha i ti em? Eng nge i hmuh dan? Tha ti e aw. Hetiang a mipuiin a zar kan zo thei hi ti mai ang. Hei bak bak awm chuang a mi ka ti. Chhunzawm zel tlak niin i hria. A teh reng mai aw, chhunzawm tlak. Han duh khawp loh deuhna lai te i nei em? A ni lo e. Chuvah chuan hei in entir tur chauh zawk lo a nia ti mai ang, la in entir chiah lo nangin hetianga tam zawk hei harsa ve tak tak kan nia ti mai ang. Tianga thlawna ti thei hi chu lawm ti chhunzawm tlak pawh ka ti. Hun hun hlu tak min pek avangin kan lawm e aw. Aw le, pawh lawm e. Kan lawm tuk aw pu. Ka pi a hmasa in i hming in vek leh i kum min lo hrilh thei. RC zo hmangaih ka nia Tuikhuah veng Serchhip kum sawmruk ka ni ve dawn tawh e. A nih vawiinah hian eng nge in entir dawn? Medicine leh ortho leh chuap lampang. A nih he hriselna kutpui i hmuh dan hi min hrilh thei em? Aw he hriselna kutpui hi a tha ka ti khawp mai a, mi harsa zawk te leh Aizawl pan harsa te tana mahni khawhmunah ih remchanna min rawn siam sak a chuvangin ah thil hlut awm tak a niin ka hria. Duh khawp lohna han sawi tur te nei em? Aa duh khawp lohna han sawi mai tur chuan hei in entirna room ah chiah te pawh hian ka la lut lo va maw ih chutia han sawi em em tur chu ka hre rih lem lo tuna a pawn lama lan danah hi chuan. Kan lawm lutuk e aw. Aw ka pi a hmasa in i hming lei veng min hrilh thei. Aw PC zo chhuan mawi ka nia Serchhip Darnam. Vawiinah hian eng nge in entir dawn? Hei ka tute hi an bal nasa lutuk a chung leh keimah hi ka ruh a tha lo a chung chu ka entir dawn. A nih he hriselna kutpui hmuh dan tlem min hrilh thei ngem? A a tha ka ti khawp mai a eh nichin kan lo kal tir khan an lo sawi a saw laiah sawn heng ho hi ruihhlo leh eng emaw tan chauh a ti emaw kan lo tia maw keini kha chuan mahse Mipui nawlpui tana free clinic an rawn hawng hrim hrim hi a tha kan ti. Kan lawm lutuk e aw.